lek với nia chuan vai thẳng xiêm đàn kha ka request oma karon tidona hi mau nia hi mau lo po ro nal po du chuna man theya hi mau takania chuan tiang kan suinga kan suinga chuan he lampang hi du le a lian lampang hi chu vai thẳng xiêm bằng rất dễ tha nên hẳn cả dụy về được tao cũng là thì a việt cứ phục lẩu đeo thì cho nên a dĩa đeo hàng dụy ta ta a trên tụi đang khan này mẹ a dụy đồ có con thấy thâu nè chuan là hiện cần phèl ta thì hiện lại hiện tiền cần phèl ta này tiền cao tổ khát tiền cần phèl ta thì chuan a lệ lampang hi a tok kan tia hian helai sei tuk kha a vi phun lai tur ania in ti sei cho nên vi phun kha har mai maya chuan chuanin thì hian helai a siam zo lai do le han lo deuh ta ila hi kan sui zo manga hi a vi phun zo lai khan ta này hỏi mo này thì hian kan ti ta ni chu thì hian chuan helai hi siam ma tuk thina thì hian in du le han thì ang lo ve ula ha san chu a sui kha po fam kan man tur kha anh lo deuh thina ti chun lai ti kan rek ve ya tiang kan rek ve ya mà hian thir zai kha kan ta don ta ni kha kan rek ve ya khang kan reka thir zai hi lian tuk lo ni ta se helai hi do dan ta na te kan vial thei to ka thir zai khau vi nem deuh ni si lo i khau ve deuh lek si kha ni du thu sa ma ni ya a lian tuk lo angai lo ni a chan chulai kha in vial thei lo chuanin ni har sa du asiam a boi thak duwa chuwang chuan an nem deuh lek in jong don ni o thir zai pa ngai deuh lek oma hei thir zai hei he tiang te lek hi tok lek a a lian lu tok angai lo xiao pui tiat vel bor ang kha thir zai ang ho khain sianga ha tiang kha man kha tok lek a te kan siam sa don ni ti hian kan siam sa nga hei ti hian kan tianga thì hian hei tia il the thi kha tu sa ma ni wang khan khong deuh khamang chu o khong deuh in man chona boi thla kang in boyang in siam tha thei daw ti chuan ti hian kan siam sa ta a nai chu in du dan dang khan al khan in han siam venga lian deuh kha ngai lem lo ne sa zulu hi chu lian lu tuk dawa chuwang chuanin lian deuh kha in lo siam anga ti chuan ta hian kan da don ta ni hi helai takhinia a lian in man chu nim boyang ka tin chu heta hian kan re a khan tian kan ti betanga kan ti beta a ti chuan a le lama hian ti hian kan ti bet pokang hei ti hian a lang ta ni ti hian a langa mu thiam ang chuma ho ti khon kan siam ta ni chu ti chuan ser kher fan kha kan mo don ta ni hei ti hian hei ta khan helai a vial thei tur ni wang khanin khong deuh mang su khong deuh man ngai lo ti hian a hrui kha ten a chhunga kan la a ti chuan pakhat chaw kha tiang kan la le a Cam này tum đâu mày? ai tum la ve Ta chỉ là chim to thì cái bộ
hei ti hian kan siam ta a chuan hei ti hian hei ti hian hei tia om tok tur vela khan om tok in ti vela khan sei khan helai hin lang hei chu I thang chep in kam thin chuan thang chep siam dan ang chi kha ni mai har sa lo helai bik te hi chu chuan ta hian kan sui bawk anga hei kan sui bawk ta hian ka pahnih khan hi ten lai tak hi hei lai taka cross tur ka ti khan hei lai hian hreng ta chi a ta hian a jang si kan vu anga jang si kan vu ang hi chu thang jang si vu dan pa ngai kha ni mai ha sala a vu dan a chuan tiang kan vela kan vel dan ngai bo kan tiang kan vel le a alaya kan da an tiang an he lai kan da a le lam kan pota he ti khan ni mai chuan helai hi kan du to ka sei ngai lo ni hi chu lo wanga kan tananga chuan circle fan a khan kan ning don ta ni circle fan ha kan ning a po fan hi nó soi chả đâu ngay đâu va thì pakhat po fan pakhat ti pathuma bung ula cho lai in phel le vek nga parok ka dai hei tian mu tiam em o hei tian in jamta hi amar to ka heta amar to ka hian helai hei hemi mar pang to ka hian in han tro nanga hemi takinia vai thang kan ti lova chep thang kan ti chan chu thang chep ang chian ya thang chep ang chen oma i a body zong hi thang chep ang vek ania angul aya circle fan kan na mang box ye chu wang chon a vai ta em ya vai thang kan ti chan da kan vai thang ai chep thang kan ti chan han ta thang chep ang di wang hei ti hian hei tep chho hi ti hian kan da dar zai ka mang ma ya hi ting dar zai hi hei han ro potila atle zong hi re vek theya al pup ma ya re lo te a zo vek atle hi ro rei chonin aram dunia ro rei lo ula e du tu sama chonin e thang tung mang ula a thaber mai du tu sama chu thang tung ha dum sama hin mang nga tok mai chon tian he kan kamanga thang kan kam ta kan kam thei ta hin akong han ding kan vitanga hi kong lo ta se tiang kan vit phunanga chuan hei kha ni mai har sa ni lo ve chuan hei khan a hreng reng to mai don ni hei hian tena pot chho tena hreng reng to mai don ni kha hemi vai thang hei ke ni na helam pangena chep thang kan tia asiam dan chu ni ta ni no request a en nuam vak lo mai theya in shet chiang thei tur chon kan nga ya chiang theng ber tur chon kan soi na lo ka nge hei a lui ka siam to khan ya tiang kan suya hei kan sui chu helai hei kai kan da khan chan chu a bo lo na ni mai sei deu da kan semula e hemi pon var mo pon senamo inda phe chonin a bo thei to lo kan bo lo mai bo pola bo ol to ka mo bo kung vela hian helai hi hemi hi kan siam chop ta a ni kan siam sa ni chu na kan siam na ka helai vel tok tur ka hemi vel thei tur a e thirzai te man nem de ula khamangula nem si khong ve de si ngai ni chu e riau ai lian de si chu ngai ni liap kuang ni liap tang kan ti kha tiang tiat vel thirzai khamangula a fel berang ti chuan ta heng kan vel ve a ti ham kan vel ta a ti chuan hi tan a hrui kan la lu ta a jang si ta heng kan vu a chuan hemi opa khan ta hian circle fan che te la kha
kan phela ni chu ser kar fan kha mun tuma kan bunga kan phela chon amar tokin dan kan tron ba amar tokin te hian ti hian amar tokin kan da ta chu te chon amar lo chuan an tlan chuak the sa chu kha hinai khan a hreng bet rei thei don lo ni chuan atep chaw hiam la hiam thangtung awan thin awangin dar zai hetiang hi ka mang ta hi ka ro le ka ro a ka zu hliau za ka me a puata adar chin atle zong zong kha re veka re po ngai lo han hliau chin mo lai tar po kan alpot mayang chu a re vek ta atlet kha chuanin zana phe chuanin an hu sam em maya sazu hian an bi ta var si ya chuwang chuanin in hliau ram don ya chuan ti hian kan kam ta lai hi chu du tan da in du tok to ka sei khain manga chuan này thì hàng cầm khăn mẹ đang cần vịt phun á liền người ta sẽ đang cần vịt phun ta á chuan ta chuộng ấy nó to nó hàng sen của mình mày khát thì giống khá vay thắng hay là mình vay chụp cẩn tị thì xiêm đàn chuan đi à mình lâu thiệt tu tê in giờ vay in làm thu có xoay à mình lâu subscribe pula mình lâu like sak pula kalau monetize lah monetize em pun ngai po kat lah sum do na ti po kan lem na ke pe chon an hom ka ti va sim sim fa te video po tam jok po ni kha khatiang da that nang kan mang mai kha ni a maro chu min nong ai lut saka mi heti zat mai min no subscribe to wang pon lom thu ka soya min no subscribe ze tu po khan in tu te thlet tu te kan ngan bok cheu ni min no like te min no subscribe pen phur na min pe a til dang in chak ang zong in mu chak ang chi te po an request la lo ti ze kan tum do nia in zawa in ong tha phot le